forest service te lo ni tu tal BSc ai tro chu chon BA tan chon kan tu na kan kal thei na chu he combine competitive ate kan kal thei ni tro subordinate service chang chang ate po kan kal thei ni chu al tu dan kan soi do na ni sa ni na hian tin nge public service a chon kan luang next slide next slide public service kan lu thei dan chu competitive exam pa chona ni competitive exam body sang kan nei tro central lam kan koi ma sato da Union Public Service Commission UPSC chu kan shan purin karing IAS IPS ni tu chuan UPSC exam pal lang mai chu exam pal lang tu chuan ekting ni kai ka ti chuan graduate ni kha to pe finally atan pe chu result chu ai ni lo exam lo thei ni in lo apply thei to ti na ni chu chuan graduate kan ni pela ma kha HC pe ta omani kum som ti pakhat kan ni nga ya kum som tu pati ai no pang kan ni ma se SD tan chuan kuma ai na ti na kan ne kum som tu pasari ti kan jem thei ni chuan kan fan ni le em na chu ni tan chuan atem ni unlimited ani kan ko over patch kan si tar sar thei amar chu general tan chuan boy atem boy ngan ni chu ke ni chu kan van ni kan kum over pa kan exam thei ni Bihar a chuan nan ti ni anin sorry ani tenge mo an hanin bo kudo na chuan te filter lo ni sol pata se police in kan man chuan UPSC exam thei lo ba yang tin ni bo tin UPSC exam na chon de shim ka an thalai tan chuan ti thei na ani chu te ni mis to thalai te po he helam kan ko ipoi mo mai ni IAS IPS ang kai je kan soi na sa ni tro to next slide next slide sia ka duangin ka kai mai na kap te lo ba aron para se kan soi thawa IAS lo ni ta la tu DC te chief secretary te anang in kana po ta ko ni ma se kan soi mai ang kai aizol DC la em kan se tro kan ko pin ta na te kha IAS ni do te aizol DC ron dia tu ta kan te ni chuan Mizoram kan chief secretary ni lai ni to lo mai tu ni ta order ko in la ma te po order chu ka chief secretary thar kan nei do na ni pulan po e chu ngo Mizo pa chief secretary anen IAS kan kai em chu chief secretary tin kin IAS te Mizo kan hom lo na chuan nang in chief secretary ron ni te ngai do na ni chu na chuan Mizo nge tu lo na te pon la nei hai ni chu bang chuan IAS kan in si ti poi mai ni next slide IPS ki kan soi leng IPS en direct tu na hian UPSC through IPS injecting direct Mizo pakhat che kan nei do ni chu pu de vita kun te lia tu na no ma ni an ma lo ki chu direct IPS tu na kan nei lo ni DGP Mizoram DGP tu ki Mizo kan he tu na po dam kan nei ngai do ni chu thalai de tan chen chona ania IPS ti ron injecting lo wa thani state tang ati han omanga Mizo ta na tang kai ni te me ni Mizo ni pui na kan mo ta ki IPS chu kan ti IPS na mi pui thei te ni so ni IFS kan ti IRS in ti ya chu in sa do ki ni kan soi sau do lo IFS ni chuan ore na ambassador high commissioner in tuk nianga India o tu kha London ate New York ate Tokyo ate Singapore ate no to ni na ni chu IFS thai me mai ni to Korea la ra ni tro South Korea te po lang ta ke no tu chuan IFS in ni khai nom thei do ni IRS te he income tax commissioner te poi mo mai ni IRS te engemaw zong ta a that te chu India ram sum le pai mo India sum collect tu poi mo tak mai ni an chang kai ne me ni po to sar ko pu ya lo service te lo ko pu service ati am chen ka pe chuan service an tu ta tem thang ni na ni next slide chu ka kan han soi nga chu kan Mizo te na kan share pak lo UPSC exam conduct to CAP assistant commandant ni force ma tu ni khanom chuan ai a thai me mai ni CAP Central Armed Police Force o tu assistant commandant na tu kan lu the ni UPSC exam ki conduct thi na graduate in di khana to ka ma se chu kum som ti tanga som ti ama in tar in di khanin ta the ni kum ST tan chuan kum som kum kan ta the ni chu he exam ki thai me mai ni force na in tu ni chuan state service I he out na chu mo BSF ate mo Central Reserve Police Force ate Central Industrial Security Force Indo Tibetan Border Police Force le SSB kan ti henga hin kan win of training assistant commandant in di pa do na ni John commandant te DIG te ikharon te thousand te ni te Central Sarkar to ya to dia an service te me main ni benefit tak tak kan donga Mizo ten he kan shepak lo ni he service amara chu service that kan ni ta kan lu UPSC hian CAP assistant commandant exam kumti na bo sai thina graduate tan pe chu tin har lo ni amara chu physical test te nei le nga ya khatiang alo it fit te po kha nga ya ni chu he service that kan share la lo he Mizo ma po kan soi le chu BSF te kan nei dro CRPF te Mizo officer ron tu ron lo thina ni Mizo lo lu ta ula he ta Central Sarkar to ek si khan Mizo ma service ta tan sa thai me ni commandant te mo dia nga DIG te in ron dia nga kan border he tu na pe chu kan in share nga asam de na kan border ko ya khan CRPF te BSF te kan deploy ni kha tro khan Mizo officer han office e chuan hamot ta le zo don te me ni next ale MPSC
MPSC lam kan kal vele tung MPSC hian the Junior Grade of Mizoram Civil Services combined ti apo sai thin ti kumina apo sai le dona post som thum panga de line kha omani Junior Grade of Mizoram Civil Service combined exam ti prelims mains le interview in channel ti UPSC ne kana inang chani kan a syllabus ti de chu kan soi thui tu klam ma achan chu kha ka chu in shada unwal in karinga tu le kina zona om kan sang zo kanga chu exam tam chu in service tinge om ti kan soya Mizoram Civil Service MCS kan ti kai he combined kan kita lu thaya chun Mizoram Police Service MPS lu thaya MIS Mizoram Information Service lu thaya Mizoram Finance and Account Service en pali service pali organized service pali de lu thani chun en tesing en pati kan soi bu ki chu MCS le MPSC mi tam takina an khan na chan chu an MCS ni chuan IAS ni an ni thai ni MPS ni thai na IPS ni thai ni Central Service o AIS All India Service khala ni thai choi service dang aya an that deu na ti chu ni MCS le MPS so service dang poi that me ni MCS dang ta la video o block ka khan ni poi mo en me do ni kha block ka blockment poi mo tak i khoi tu khe ni me do ni chu SDO sarkar kan ti additional DC kan ti DC te la ni chau ni secretary te poi la ni on MCS no ni chon chu tin chu chon MPS kan ni chuan SDPO kan training in team kan sok tu SDPO sub division police officer kan dia entinan patali na kanom chun assistant commandant ni kan chanani jan kan kai sang to ve se te deputy commandant te additional SP te commandant te SP te DIG te IGP te kan han kheng ve ni chun Mizoram sarkar a hian secretary post hiao kan chel thei bok tina kan chel thei bok ani MPS atang tian chun MIS Mizoram Information Service hi o hemi department poi mo tak mai ni am tam tak chu chuan service mo ma ye mai ni MIS ni chuan sarkar thil poi mo zong ni pui ma pung zar tu hi service poi mo tak mai ni MIS lo tin ta la district DIPR au ni kal the ni district khan khalai in office khan a head of unit khai ni kal the te tin ani chu yan minister program poi mo zong a ikal ve te nga ya kha khating jing nom ti tan te khating tang chu chaki mai ni chuan kai sang se te director INPR department an han ni the ni chuan Mizoram Finance and Account Service kan ti poi mo lu tuk thau ani treasury officer ten ya treasury kan lo en kim lo pas tu hin ni Mizoram sum le pai in mun en kol tu tak kan ni service poi mo tak kan ni secretary thing nen kai sang te bu kan ni khating lam tui tan chuan service that ani chuan he lo economics kan lo win ka sia kan soi za lu tuk lo MPSS economics commerce statistics le met sa chang to pe thei ni bangin chuan MES po kan soi za lo me ya engineer lampang engineer ina te to ni bang next slide ka kal le hi karon soi na sa tu ni staff selection commission SSC kan ti resultant kan en kan na se mai ni staff selection commission ki acha en mai service chat tak mai lu har si lo ni combined graduate level examination ti pum tin SSC na contact china chu ta chon graduate ni khana to pani chu service a chon lo lu ta le tenge ini thai service tam ta ma alam sar zo kan soya he service apo yan year 1 2 3 4 in china prelims kan tiang kha objective type chat yok to ni he service chen khata pe chu interview mai lo ya kal ai zo la exam center om ka he hi abi to kin tu na zir lai te din sara u ti ka ron sai do ni ai he chu service SSC combined graduate level chu tu ta la in tenge ini thai kan ti chu assistant section officer le assistant audit officer bi ki assistant audit officer bi ki group bi gazetted post ani kala ni chuan assistant section officer hi thae na mai central secretariat ku new secretariat kan Mizoram secretariat kan ti Delhi a chuan central secretariat India ku secretariat assistant in chukta na assistant section officer in uma nuwa section officer in thaya uma lo bai lenga under secretary in thaya deputy secretary to government of Mizoram oh helaya Mizoram group A service agent an kheng sang ke so kan director post na han chel theni to ta central secretariat an oma Mizoram ta na thil poi mo tak takin ti theni he kan en kan na se dem mai ni chu bang chuan ti thalai ti abi kin he Mizoram ma MCS MPS MIS te post te kan in chuan he lam i hol ya ku he lam kan tin chun Delhi kan oma ku ya chau assistant section officer pe chu Delhi de wa chau para service theni Delhi to la lo he chun ku kan ko pa India ram ko pui bera ni Mizoram ma ko ai zo kan du chi khan ko India ram Delhi ko pe na service chal tu pe ni IS IPS kan ni chuan te kan kalanga ya te na thing ta do ko kan post te mai ni so na kin future and chuan te thai em mai ni assistant audit officer hi lo ni ta la ta accountant general officer hian Mizoram ma ko kan nei ni Mizo officer te ko kan nei ni ta hian in kon thaya senior deputy accountant general in ten thaya ni chuan he service kan be income tax inspector ko in ni thaya income tax inspector that na chu IRS in ron thaya ni income tax inspector atang pian oh chu chu atha
Ministry of External Affairs hay kan soi bu bok chu Ministry of External Affairs no assistant in kha in kai sang so sing thei ani deputy secretary ni chu ti role chon he service dang lam ta chu foreign ambassador office mo high commission office khan ik juk thei ni London atin thok thei New York atin thok thei chu ta pok be chatak in nei bok don ani foreign kal cha tan chuan he service lu which endem nei ni SSC combine ta hina lu thei a mizo kan thuk hena phe em mai ni SSC combine graduate de kan tum tak tak pula chuan MCS MPS de he ti har lo so he service a hian chu kan non sai do ni chu he sub inspector CBI kan chia Central Bureau of Investigation CBI ho chuan in du la achan chu CBI chu mi zong song ina kan sia mo Indian Investigation Agency thapera kan ngai ni CBI tu te point an ke chelo ani an ti fina ni chuan statistical investigator he statistic lam ila deuh ta na dia economic sampang le statistical omlem lo ka kan so exam tu lo chuan combined higher secondary level exam ki he SSC na contact thoni he dai chuan LDC de data entry operator ministry central government ministry sang sang ani om thia he mi bi chu class 12 in pass kan in exam thai to ni tu na in qualify tu na he lai program tel chu qualify to ti na ni chu he exam bi umtin SSC na contact thoni next chuan armed forces lam kan so le ta yang armed forces si sipai officer ni chak kai lo om thei ni sipai officer ni chak kan chuan graduate in khana thei yen nang ma ni thei kan so ti nang tang lu tan chang oma ma se tu na in kong om ni kan se sipai officer ni ka tu lo tan chuan combined defense service CDS ki UPSC ang kum tin boy ni contact ni chu graduate ni khana thei ni chuan final year tan po hina thei a eligibility to qualification ang graduate ni in qualified thuốc tổ đâu mà nhìn chú dân cùng sống và quốc gia thì ngay cả ta là gì à cái exam đi lâu clear ta là Mizoram Youth Commission là hiện incentive tập hợp chỉ là cái exam in clear hiện chuan SSB interview in phát triển nga SSB in tiền chuan army officer in the don't get training basic training in này nga chú result chuan lieutenant in don't so hết rằng hiện sáng đặc hiện hiện thế có lẽ để brigadier để nâng cái này chuan hết tại cũng hết đi CDS thu lâu đến thì NCC UC bao nhiêu NCC trả lúc được cái này NCC cadet in omem kaselawa NCC cadet tan kan sipai officer ni so all sam takina ni thai ni NCC graduate in dia NCC certificate B grade in ni kan fit in exam ngai lo ni direct in SSB interview in zuka chon tok thai chu repeat khai thu ma he NCC certificate ni so he tam kana lo thai ya bizo officer ko lu tan omani next en loka hey to na mi kapula ting ikan sha mai thai captain de di do sang ni ya HBC as of yan ikan junior china ni and sipai officer ni NCC atang khan sipai officer ni he deputation Assam Rifle Army of Nine captain ni sipai officer state civil service ni kan dang lam chu so ka he central so ka he tu te nei mai ni an lo ko tama an lo hi pan na tu rom lo to ti ni en king yen dong ve an lo ka tu da mai chuan on next sakal je la chuan he kan so intelligence lam kan ni focus CID lam he ting lam pang pi ma te point entry in karina intelligence lam pang pi ta chuan he Mizoram exam be thai Mizoram na kan shield tuklo kan ma bo MMC Intelligence Bureau IB eta hit ACIO Assistant Central Intelligence Officer ke include thai ni chu graduate ni kan in qualify som pare ta ki sar in ka ta exam te ya ST ta ma in ka tiam na ma som tum le pa ni te exam te ni na ni chuan exam bi Ministry of Home Affairs in contact ni aizola points exam center te center om china he kan ma bo NM ni Mizoram ma hian SIB Subsidiary Intelligence Bureau kan ni so IBO state office ila as tan pero me tu ta chuan Mizoram aizola hen chuan headquarter of SIB kan ya Mizoram mun sang hen post an tu ta chuan ACIO ni kan ma point me ni Mizo ni kan nei mang lo ni tu na hian he exam lo inject ta pula central service officer dia nga central government officer dia nga Mizoram a post ni ka thai me mai chance cha chu Mizo tan a thai le Mizo nei sen du ni an ma ni zo ki ken cha chu intelligence collection a chuan aram mi pu kanom lo ni chuan an lo thai me ni in he tu na state combine group A I N ho yan lo thap ma zo ni Mizoram a tron post ta ul to cha kin inom do na ni ke po ma mi ta kom lai khan ACIO kulai ron post de i or le chi kan ti na sa asoi chi na ni lo ve kan zo ta kan lo za chu se lo ni ai kan lo tam nei ni chu lo thai me Mizoram an oma an na peaceful ko kan ni chu he na hi kan thalai te ton bo ro ti ka kan sai do ni chuan promotion scope pot he me ni ACIO 2 in thananga kumli tu vela ACIO 1 in chawanga chu mi tuwa deputy central intelligence officer ACIO in rolenga assistant director joint deputy director state head amai non thei dei to ni chu thai me ni chu central sarkar way officer dia nga lo chalu tu pok in la Mizoram ma
Ito sa thì tôn thì na ni chu he ta te ron tiro chu Mizoram remote lawa po ti nan foreign of the chance the change be di chuan Delhi te sam of the chance exposure chalu to ki te do ni next o chuan next SSC Central Lama SSC become Mizoram again kan nei pero Mizoram subordinate services selection board kan nei ya te tunaya po combined graduate level exam aro an conduct do ni MSSB hian MSSB hian Mizoram ma in exam conduct do ni assistant kan ite assistant divisional accountant assistant auditor kan ite exam kon a context inspector UGC LDC chuan he Mizoram police excise agent sub inspector kan ite ka a conduct do ni graduate in the kan ke exam ka chon ni chuan te na tang hian sak ta ke ni assistant bi kan soi sawa nga assistant ilong ni ta ula secretary MCS atang khensan paper MPS atang khensan paper state bi ka an khendik thei assistant hian to secretary to the government of Mizoram ani thei chu wang chuan he exam point mi tam tak tan chuan a thadei le ni an service hi khopu ya do to an pokta mi chen khat chuan an du ma zo bani service ta ta ni he assistant divisional accountant hi boy sa tin fel lam no ti tan chuan heng na po hi thai member tax inspector Mizoram a taxation kan ni commissioner of state tax ni thei don ani an UDC LDC tang yan lut ta po ni ula UDC assistant to pay US in ni chau thai sai ni chuan abi MPNat SI Mizoram police excise narcotic te lo king ta ula inspector DSP additional SP thing the poron kai chau se te ni ke MM ya abi takin he graduate combined graduate ta khan ilo van wen balan ko exam ki ma chot la ila ron officer ila ron ni se the ni MM ni chuma se he exam pal tang tu te hian fan me thei lo ni chiam dai ma te na mai bo chiam ba ka dai ma angai ni ka fan le tu ka ti om be lo ni pass ma om to lo ba he exam karon soi sham cha khan pass ma om be lo wa a chiam chiam la ka ni ba in at chapter ni tu angai ni ken exam hian tu na tam ke lo in post sai lo ro di kan sai do ni graduate tu na BA in sir lai tam hian in lo in update le ni current affairs lo chiar lo le newspaper te chuan in sir lai point em po kan ke pol science te no ma English te po in umma ka shang education te in omani tu na in sir lai ho kha a basic lo sharo na ka in exam kuna ka ha point mo le do na ni abi to ki combined graduate level la tu na mi book ka in exam le do na se basic ke na mai ni chu ta po pass na ko lo ba na ti chat the repair in the kangai amar in phat chona ki theri i Mizoram chuan kan state te develop state kan ni lo bangin sarkar na yela secure ala chapter pola ngai dia hela ma ron kal tu min ni chuan tu na tang lo ko se tan ro ti ka kan ron sai do ni chuan next al le o banking lam kan soi le ta ya service sang sang ka ron khu ranga zo del na option kan soi zau zo no ni e bank lama tu tan chuan a chen tu bank a tho cha ta o mani lo na boina om lo chung ta du ni lo ni ke thei don ti na ni chu bank kai thon manager te ni chuan banking alu to ren graduate ni to mai ni chuan kum som ni tanga ti rian I themi public sector bank kan ti hawa hian public sector bank bank chai Punjab National Bank kan ti te Axis Bank kan ti ka ha bank sang khan common exam themi IBPS stock banking and personal selection kana post sai ni chu ta chuan PO le clerk o mani graduate ni ve nga ya PO ni tur chuan kum som ni tanga som thumi kar ni nga ya clerk tu chuan som ti tanga ti re kar chuan ST tan kum khen thai ka na o kani ma se peng lama thok tan chuan reasoning skills te in login diploma ngai aptitude tan ti te chuan heavy financial literacy kan ti khalo da nga ya banking na tu tan chuan tu da tan khalo en tu ula in graduate lo kan ti tu thei mal be do bola chuan SBI kan chiang India ma bank ni pero SBI lu tu chuan SBI exam a thaina ko tak ti kan ya pa ni ka lu tu kan tu le PO exam ka option a eligibility chena chi ani tu SBI PO lo ta ula assistant manager tang chananga bank that na bi kan soya Mizoram sarkar ata chuan service akan lu to chuan seniority kan promotion tu ani atoi la ma chuan limited department kan exam te chu of pase abi takin group age ne chuan limited department kan exam of tol ba kan promotion puna kan chau ke chawani mase pen ka chuan athiam tan chuan kla ka tang pohen kuma PO le ne ron chau pa le thuma exam ma chon le nga next grade ai chawa in zero pa in te ma ko chuan sa ka khen zot sa banking service chu thalai ambitious tan chuan banking lam pang te chai men mai ni chu in chau zot zot te ni kalut lai siat ti khom be lo ni next tu success story kan chen don min na lang thei anga henu hi tunge kan siam o laurin sap sap una in tong ka thei lo mai te ma ru inong puna kan laurin sap sap lo kan thei lo mai te ya ma se en sarkar boy kan han pe te tu te next ating ron lang ba ya boy kan o ya min tu sanchuka para sara henu hi asam rama
ไม่ใช่ IPS ภาษาเปรนี่มิโซวินไม่ใช่ IPS นั่นนั่นนี่จู่บางจวนอภิตักินไม่ใช่ตัวน่ะลงง่ายทำให้ตั้งขันส่งน่ะนี่ IPS ไม่ใช่ภาษาเปรมิโซนี่นั่นจันสุริโกดเบรกนั่นจันสิตันไอ้จู่จวนเห็นดูฮีอาจารย์ตินกันสวยเห็นดูฮีคุมสังนี่เลยปารุกา IPS สันสิตันนี่อามาฮีเจนี่ว่าทั้ง political science graduate กันนี่อ่ะจู่ political science student แต่เป็นตัวเองก็เชีย UPSC kan all India rank sobriya le panganan atu jon IAS port lam the IFS the IRS the kan tem pase police service thammat mai ni ama hi inulian thase zo tak mai ni shim boka pinga le inji ku asang dia chuan enu ngai sanok ne chu asam mai chi IPS officer pasaber ani dilama hian bodo hel asam rama hel ho patong tu hananda mi patang takin tuklo ni militant tam tak amana tong kan thil soi amoi lo me militant tam tak atu dai ni o silai te aman tam tak aman ni imi patam tak ayo henu hi hel ho nan klau so gen ti so pai chetan zona ani ni tu na pai che lo ngeng lo ngai thatu song song ka mi zo zing IPS pasaber in ni IPS hi abi takin central India mo pai rama sukal ula an thae me me sa bisi mi zo tan po ti an tang kai em me ni ti kan ma mo tam tak mi pu the ni ron ni ro ti kha ron ni cha hula ron ni ro kan ma mo mo ni ti kan so ni mi zo rama IPS ron ni ji ti tala DGP tu chiang sa tu ti asan so IPS direct kan to lo i kan railu tu to 96 94 vela lut kha tu na kan next one ni to chu ron chuan IPS no ni ji ti chuan mi zo ram DGP tu chiang sa tu ti thae me ni next kal le helu hi kan soi helu chanchin hi soi thina ni aping lo in ring siang leng apa ka soi ngai tam ton kan se to ni te umul ke rani ama hi thala kan puang ke wheelchair ati ni hi helu hi ke ma min motivate tu ni ke ko he company exam ka si la jem di motivate ni men helu chanchin kan ron se tu ngami ni kan ni la in rajasthan kan delhi ya te mani chu ta postam area kan siang asam me chu bela te che kan imela soi fiome an har sa di apa hi kolaya thop zor be be ni chuan chu takara ama hi na taru lam na ne ya ke at market chat play ke no ni chuan pol ria tapasian anu le paten pol me chatan pol ria pasa to le ka zama tu to ti namni chu tiang indu le paten an pi karing lo ni mama lekha zero mami lekha zero e no mo tuna PUC Mizoram college thapper polai indu tani ani chu khatiang khan ni lo college chapo scholarship amuna to to man song ani pol ria tapas kha an anu le paten le ka zira ngai to lo kan support te to lo che an tia chu ti ma se anu le paten thu pi ana mo ni chon ne khasil tu bang chon ani tang ai son choka mai na oma tuition pe tin ni kai dar thu ma tang tuition pe za ta so pa tuition pe ma se tuition ti khan cheng song ma tang sa pa khala lo ni a chan chu a tuition no pang ka rek so pular kan ti te ni tin to chok te ni bang khan ti khan ti azir na ai tum thai chok to pani chuan kun na local zela ti na to zone se men chi ama atumaru ko kan ni jeniwa ai nzia MA political science international relations political science dila chiang mai ka sia chuan MA zo nu khan JRF pan ya JRF nei to chuan JRF nei to chuan UGC thatin sing ile sanga research fellowship karon to chumi chu in tumin ai research ka ti chawani chuan chumi ti lai chuan som ti le pariat ani in UPSC pinga reng zali le som ti na ani enu ta he tu he next up me che chan chin le ka soi na pin no ti mai te ni mi pa a hen le che hi in tu maru zo ka mi pa ta hen chau na in ni zo zo na baron soi do ze la ni enu tu nge ring le an CM mel ki inu te ker kor mel cha lu tu lo ni mai te ni pero ta ping han ti lang le lo ka ira sin ka ni enu po hi a chan chin ka thia na sa ni combine te ji lai khan in motivate te mai ni ani hi IAS officer ni a kum sang ni le som panga sang hi som pani som panga kan IAS to para ni chu akal kong hi how tak ke mai ni ama hian scholarship na ni achu ran apan hi a che thei lo ni kum sang ni le som khan IRS ang ji ni ma se chu tian phung rol ban lo de ni khan an na kha an ri je kan ma se ani hian central administrative tribunal a kinga li tu a lo ting IRS ka chela ni tu sang ni le so sang ni so pa khas to pa thu ba an zia tin ka IRS ka bu ma se a na kha zong te lo ni a chan chu pian phung rol ban lo ni ba cha ma se a tum ru mai ni tu a bei dong re lo sang ni le so pa li lo kan chole chon exam kan chon le PWD kuata ni mai lo khan all India to para dia pian phung rol ban lo to par ka sapiran chon henu interview ka ngai tha
henu hian IS azir ain zia tin na bong he le khabu sang khat le zanga po an ching cheula le khabu exam in chia in chia to in ron an chu tu la le khabu sang khat le zanga chia rani ain bo sai la chon di khata da kar so paru le khazirani ti alo ain bo sai na se ma ka fan ne tu ka ya sa pakhat ta ni tere re lo at tu maru em chu pan po cha te lo ni chu pian fu maru pan na nei kan lo mai the ni na ngai khatu singa hian henu hian advantage kan nei bek en ki har sana kan nei lo kan du le pa ten support the em bo chu ma chu in ni ve the ni IS ai to parani he chuan nang ni po in ni the ni le khabu sang khat le zanga a chia ni MPSC combine ka invoice khan ka le khabu ron ka chin chia le khabu sa karo na kai chu le khabu sa karo chu kai ai le khabu ale so le panga in aron tak tin ani chu nang ni po chu piang level in han chia in han thlen do chuan in du tu service in zot zot main kani ti heng an ma ni tang ke sirila me chuan thil dang kan soi le den public service kan soi ti lo chuan kan soi le de chu tu na ya sarkar na thot tu lo tak tak ko no entrepreneur na ki che me zo ma po hian kung en hong MMA ni abikin customer service kan nei chau MMA mi zo ma hian chu he tiang la pang tu tan chuan chan sala thai MMA ni em sung don na po nei la po customer service mi zo ma kan la develop to lo ban na chat to MMA chan tha kan la MMA ni sirlai sarkar na thot tu lo tan chuan tiang lam pang hi ne ri ru pe tai la thadu ka che he pai tu nge kan siam o tu mi pa chuan Flipkart kan siam online athil kan cha sha tiu in karinga bi takin pe chelam pang in cha deuh chen karin Flipkart te Amazon te kan siam la pero Amazon chu Jeff Bezos ko vela ne usaper po ni pani kan siam Flipkart a hian til kan e pon ka cha thina ni cha ka te ne maya chu le e sarkar in han tilang le lo pe se tu nge kan ti satin ban sa la o ani hi co-founder of Flipkart ani kum sang ni le ama hi kum sang ni le panga khan IIT Delhi tan computer engineer zilani so kan ha to tum be le lo e ma se am entrepreneurship lam panga tu bang kum sang ni le panga graduate ta sang ni le paru ka Amazon web service a thokani chuan experience ni an ya an kum khatvel an thotu khan kum sang ni le pasari khan Amazon a thona tam chuna panga o chuan ama in his na patana Flipkart ti botana ni chuan kum sang ni le som parian an lo ni no chuan kum som pakhatvel an tlan tu chuan Flipkart a share kha Walmart in le saka chu dollar billion khat berina ma share bi kha an le saka ni billionaire ani chu kum som pakhat le chungin billionaire ani ina ani thai ni chu chuan nang ni po in chu kha ho kha karon